Tunjuma kan thlir how to hi Turkish series tharlam ang reng tak mai Aynadaki Yabanci ti khani in subtungin Stranger in the Mirror ti in amin hi anvoa nikum kumsang ni som hile panga an tlang zar khani in tun na ya Turkish serial ti chwa te zinga mi thlir hlo berani tamdoi in khubamu mei chimai tuam pakhadalo langa surgery ti zo hlim ni in alang amut na khumachang chuan tho chuakin dar thalang ma a chuan a han in thlek ta wanga a mai tuam mu vele chuan a out the fuck tunge ani a enge achunga thleng ti lo thir hawang u achang tunu ber ashrai chu a phone keng chung hian hlau thon mail ta khian basement atang chuan a ron chuaka athil mo wang chuan he in a omreng atan arem to lo thule zan in nge ya chuwa ommek na in chu an chua san angai thu in shil mol mol pa in man mo em mai hian an room lampan chuan atlan chho ngala amamo tur poisa le bek chu langhal thuai in afanu ruma chuan alut le ngal afanu leilai mutui lai chu kai thovin afanu thau phang chuan zana school an kal lo thu lo shil anu chuan tongzoi tura shil pa hian skula ni lovin akal chak na em sky chaina zok an kal tu thu shila ti chuan asrai chuan a phone chu leila nauti du em mai peri nung lama chuan thugruwa afanu chuan makti email ta khian ada chana zota ma se anu chuan engthil po thleng se kan thuruk ni tla tro se tin a shil mol ti chuan leilai chu aruma changa pom chuakin stepa chukatum lai tak chuan apasal emir hanaron chho thom sha in amu lawin ambi rungala leilai chu thoma nei lo nan aka hupsak boka anom pui nula ti enkol tu ber mi hri chuan kai cho a ipor lo awangin chaukalama engemo ei tura lo zong meka ponlama asrai te no fatan sia chu mo man mo tak hian apu emir han na chu shil ngal security ten gate an hon sak du taklawa chuan asrai chuan gate chu suhong taburin man mo takin an tlan tangala annung lama chuan emir hana po chuan ron umve ngalin leilai chu hlau thong le a afanu ri ruha lak pe nan anu chuan an kalna tur munwam tak chu soipuin a han zai pui le vela ma se leilai chuan anau te peri chu a thlau pal ta hlau mai asrai chuan zon tumin motora tang chuan a han chuka abulram wa chuan a lut chutia asrain azon buai lai tak chuan apasal emir hana chuan ron nang chingin motor atang chuan afanu leilai chu pom chuak ngala a motor lama panpui ma se leilai chuan a the ang tokin anu chu kalsan lo turin a aw lomloma motor chunga leilai ada fil nu chuan emir hana chuan astroi chu awin local ro kan ho ang zan in borwa ki chu kan the ingil vek donya khoya pokalla ka jong mule nge yang che ka ban san don lo che tia auzui molin ramwa chuan lut ve ngal ma se asrai chuan let le chu tum hau lo afanu chu itan karon let le nge yang te intiamin atlan seta chu vele emir hana chuan ron mu in asrai chu umzui vanei thak takin asrai chuan kongpuya thleng lol ma se karman mo ta karon tlan chuan aron supal aron sutu hi aming beres ani in doctor ani beri sachuan akara changron chuang fatin ami su chu apoi pui ta fat ma se a har thei mai lo wa chuan a hlau tho le a an bul na ya midang tran pui tu tur an om mai boxi lo nen akara chuan pomlutin damdo in panin a in khal chuak tangala in lama ve thung chuan emir hananu pi hazan dei chuan cctv lo check letin asra in basement chunga thil thleng zong mu in a record fekani ti mu chuan a hlau thong le maya emir hanapo chuan anupui astroi a mu taklawa chuan a karlama letle mai tuma ma se nimkara leilai naw tilem lo tang chu mu in ala tangala in an thlen vele chuan emir hana chuan a private security side nena Istanbula damdo in hotel zong le mundang chekngal vek turin thu pengal ti chuan anu ngai tu em tu leilai chu motora tang chuan lung oilo tak chunga chukin in lampan chuan akal ta nak naka achung te chuan lo belo ma se chang du lovin in chung lama chuan lut tlang ta daya
midang lu fel vek nu chuan hazan dei chuan afapa emir hana chu astray omna zot ngala emir hana chuan atlan chiat man thu ina chang chuta hazan dei chuan lauthon mel tak mase lan chhuat tir du si lo hian engtin nge kan ti don ti in afapa chu azot le vata chuta emir hana chuan inrin tok mel tak hian nidanga potlan chhuatung china mase ka shoi hole mai china lom ti in anu chu changa mase pafing ve tok tak emir hana chuan anu lauthong mel chu hrathiam ngalin anu hna chuan thil diklawa omem ni ti in azot le ta mase pi hazan dei chuan engma a omlo thu ina chang pi hazan dei hian afapa hna hian anupui asra in basement chunga thil thleng engkim a shevek to ani ti ashil du lawani emir hana chuan akara tang chuan anupui astray bag chu la chuakin anu hna chuan hemi beka hian astray passport le id le engkim a omveka khoya ma atlan se theilawang atia pi hazan dei chuan in chunglama chuan emir hana naw ser hana le anupui meldai te baka emir hana farnu nei chun ne hi rita chu akau khoma zana astray longa event chatura ati anga anga event chat tok lo wang chuan a hauna sahlum le a amonu meldai chuan ka chek nu nun bera chuan astray chu amu hila anin hau sawak pun ka shi lova ti ina changa meldai bok chuan athu shimin annu pa in hapo piang hian tinge astray hi tlan chhuat tum zia kher thil eni modang te a omani lo mo ti in apasala nu chu achot let ve me chuta pi hazan dei chuan lung oilo mel tak hian amonu meldai ne na chuan midang nu pakara boilovin in nu pa in kar kha chingfel photro atilet tadai ti chuan lung oilo tak hian pi hazan dei chu akal suna le lama ve thung chuan dr berry sa chuan astray chu damdoi ina chuan pomlutin annor lut ngala dr berry sa chuan accident ani thule ataksa afangson tha mt shat nan alungphu athole thisenkal te chek tur chuan thurona pelhoma karaslan in lama ve thung chuan pi hazan dei chuan astray bag chu lo chekin astray phone chu a omli omlo a en masate te a amu tak silawa chuan thinrim hlau thung em hian machine na chuan emir hanan anupui astray achon chu amange in keimani hian kan son mu phasakangai ti in shila chu vele mishi chuan api hne na chuan anin thren kha idu hle in ka hresia in thena lekha pu i boy pui me ka nilom ni ti in lo zot let ve wata chuta pi hazan dei chuan ka thil pui mo taka kol miawani email shat pakhat kha biala astray zong chuakla kabul shoi turin shilang che mase ka fapa emir hanan ashe turani lo ti in mishi chu shila mishi po chuan api thu soi chu hrithiam takhian ole ti achangin akal santa a anuangai emawangin leila chu aruma lungche takhian lo chapa apa chuan thei ang tokin alo hnem ve a emir hana chuan zan in chu kalo mut pui meng che o ati chuan leila te reu chuan ka du lo nangma thiam lo fikani hi anu tlambo na chan po hi nangma awangani hi ti in apa chu a hau ve mel rewa mase apa chuan onem takhian lungai su inu chu naktu ka alo hole nge ang ti ka tiama che ti in afanu chu hnem mol mola no pangti taka leila po chu apa chong kama wang chuan alung oi vele maya zanlaya chuan mishi chuan twal tha mang dafuta chu phone bia in meiche pakhat thala ka lo thun don chi a zong chuakla asu nu chuile tur ommi alovin that nga langche ti ina shila chuti mek lai chuan damdo in lama astray ni kho shilwa om chu lo har chuak tanin angai to afanu ming chu alam mol mala aphun thom shia beri sa chuan ron pan nain atha zelem ti aron zota astray po chuan atha thuina chang ve maya chuta dr beri sabok chuan aminga zota astray chuan aming dik tak shil ngam lovin definitely in aming phwa chop chu ashil tangot beri sabok chuan vuin hi engni nge ti in ama mu me cha chu zot ya astray in achan dik le ta ga chuan beri support chuan accident awangin harsat na sa chok atok lo te she theya azot na siam vel tang chuan astray chuan doctor remni ini atia beri sa chuan oni e mase hemidam do ina thokero kanilo ti ina changa beri sabok chuan anin sudan te chu abola tanga shil fekin definitely na chuan I phone ka mu mai lo wangin I chung te shil shat ngai na ka shilawa damdo in police ne na I chanchin ka shil ta topa ani lampo in report la kan du awangin I har hunan nga ka alo ti a beri san police mingal amrik vele chuan astray chu lau thong ngal le tho chu atum tamai mase alu haideu wang chuan ading hlei theilo
beri sa chuan mukha dam le phut tura shirin reception a chuan a pheisana Astray result chu han chika chutia boilai chuan Astray chu amutna tang chuan aru khiana tho chema kongka lampanin atlan san tataya beris le midang omte chuan aulum lom ma se dingdu lovin pon lampan chuan atlan ta zela Astray chuan taxi mangin ama zana an thlopna te lemperi zong turin ramngo a chuan han kal le muntin azon po chuan engma amutalo zinglama chuan Karaslan chungkwa chuan tuk chuan an lo ma se leila chuan engma a du lo thu apa emir hana chu shila apa chuan afanu chu pomin anu Astray anzon mek thu a shila emir hana bok chuan afanu leila hnena chuan anu khan in kalna tur muna shil che ti ina zota leila chuan anu chuan wanrama shwai tum thu shila apa chuan afia mai me che ni chu zana nal devin kan in chenga party na kan kaldonya inu poron kalve nge yang ti in afanu chu han thlema leila po chuan anu lo kalve nge rina wa chuan phur takhian apa hnena chuan a ngal hel to thu shilve a chuti lai chuan saitaron kalin apu emir hana hnena chuan Astray chu anu le a una pa ina po akal lo thu ron shila emir hana chuan zan in gala hian Astray chu aron kal nge yang security dang po shil vekla Astray I an hmuni chuan ka hnena inron shwai donya ti ina cha in chunglama chuan leila chu anom puita zinga upaber pi hafize chuan nal tak hian lo chei meka aril ruti hlimnan abakil du rong khang tur chuan hantia mase leila chu na ngai sakpuina langlo pi hafize phone chu lo ri a han chan chuan Astray lo ni in midang shat lau takhian leila room atang chuan a chuak fata Astray chuan kan impiak thu hi midang shit lola ka fanu leila enge an ti in pi hafize chu zota mase mihri chuan pi hafize phone bia chu lo shipa in alang lo lama tang chuan alo ngai tharu ringa hafize chuan leila chu lunglen wanga atra ring thule engma a eidu lo thu shila Astray in afanu umdana sha chuan in sum zolovin shi omati kher mai hafize ne na chuan tar enza ta nge gala kal tur chuan an chual homdon an kal vele leila kalo shwayang atia mase hafize chuan leila pon shwai tur thu shila leila le zelan shwai tur chu lung oi lo hle ma se hafize ne na chuan afanu enkol that sak tur chuan angen ta topa zanlama chuan an chung ko ba sai gala a chuan Karaslan chung kwa te po an lo thleng ve chia media ho chuan an thla an lo lak sak mol pa in na le mai ma se khunge pi Astray hi ti in an lo zot chu vele emir hana chuan Astray hi kan zinga lo tel du le ma se Tuna USA an na wangin ommeka kan zinga lo tel thelovani ti in thiam tak mai hian adot phwa chok chuan media ho chu changa chuti mek lai chuan hotela tho chuan waitress anga insiam danglam Astray chuan afanu shoi chua tumru hle hosin huna man lai chuan rala tang chuan afanu lunga email taka thu chu alo clear renga hosin surgeon ro pui America rama awar tam tak dong to Dr. Barlas chu stage a ko chuak Dr. Barlas chu stage a chuan chawin lom thu te a han soi ma sa te a ti chuan me che pakhat accident awanga amai mu tlak lo surgery ti saka mel pa ngai tak anei le thu te chu asoi luama Astray po chuan Barlas thil soi chu alongai thlangum ne Dr. Barlas lo tlin na lompuina awan chuan mi puite chu kutan lo beng dar hlom Karaslan chung kwa de po chuan Barlas chu chibain an lo bichhle a zan ina an hun man hi Karaslan chung ko ba sai ni in accident shang tok te chumdol na turata na ve buran konsak ngani chutia an boida dat lai churem changa la in Astray chuan afanu leila chu avapan nai leila chuan anu ti alo sha chuan chapchungin ko amai avatuma mase Astray chuan midangin an lo shipalange tia kwa le du lovin bathroom lam chu kok afanu ne na chuan sota son bathroom oma chuta chuan kalong ha kangche mase fingkur hliang che atia mase Astray tho chuak man mo boxi chu emir hananen chuan an insupal athil ken nai chu thauke chutia athil thau charkho ma tumna lama chuan glass ke chuan akutala tai thi zui amir hana chuan ithwa em tia zo chung hian a han kun niama ama a me che ku thi chu enchian tuma akuta han enchian chuan leilain anu kutin sira arsilem asyam sak ngei mai kha amuta Astray inge yani te sha chuan a umzui tanghal mase Astray chu lo in sa seng man lovin anu pui chu azong puzo talo Astray chu tlan chi zelin dressing room athenga
athum nobel in thlak atum lai tak chuan kongka chu lo in hongin ama that tura an roi devuta chu aron luta kongka akal tanghal mia asre chuan lau thung taka en reng chung hian tungei ni ti in lo zot vata devuta chuan ama that tu tura ni thu shirina bei tanghal mase asre chu athe ang to kalo in vengin a belet ve pop popa reifian in bei nu chuan asre chu avane choka tangin chulai hmuna tang chuan atlan chuak thei ta hlau Emir hana po chuan CCTV atang chuan anjetla lai chu lo en letin waitress emo atika anupui astroi ngei ani tia chiang theita atu ka chuan Dr. Barlas chu a clinica chuan akala receptionist chuan mesi pakhatina nga thule chunu chu a anom lo mel em panga a office lama a tir thu shil tel boka Barlas chuan ama me chia ama longhung chon reng tu chu bia in ingte tran pui chenge idu ti ina zota amela han mu chuan ame cha sut ngei kha ani ti shingalin makti mel takhian engi hetai lo ti enting nge min sun mu thi zok ti ina zota asre chuan nun thar nei ka du midang tu man min sha thelo nan kapmel hi thlak dang lam ka du ni ti in surgery ti sakturi na ngen bere sa chuan ithil soi hi isha chiang amo ti in lo zot let vat asre chuan thu tak mel takhian hmel nei chung hian kanung thei to lo min pui sham ro ti na shil non le a chuta bere sa chuan tar thlang chu le kangin asre ne na chuan email nei tur hian mitam takin shaw an pal tlang nga ya imamo kherem ni ti in ro nel vele asre chuan achan chiang tak soi du lo ma se hmel pu chunga atanun reng a thei lo thu shil non le a ma se bere sa chuan mel that du awanga surgery ti tur emola ti tralin surgery pangai angani lawa wangin thile dam in karani ti in asre chu beidung taka ho tiratum ta zoka mase asre chuan mel that adu wangani lo thu in lo nel vele a an nial reng nu chuan beri sa chuan jirulam doctoring mu angai ni kha kati theilo wang ti in receptionist subia in shwai chwa tiratuma asre niana chuan ronkal non to lo turin shil ngal bok beidung tak chuan asre chona chwa santani zana chuan beri sa ho tur chu asre chuan pona alo nga ka mureng ma se beri sa chuan akal san ta dai ni tin mai hian asre chu beidung lo hian beri sa clinic bula chuan han kal china beri sa chuan lo mureng chin ma se angai sak du lem lo zan khatiro asre chuan alo ngak le ti sha chuan hotumin avapan naya asre po chuan adil ro thlak ta emoti in phur takin alo pan ve bok beri sa chuan helai munani tin mu che hi kading to engtika ma surgery ka ti sakdon lo che tin helai muna hian ka mule che ni chuan police ka ko to khopang ti na haw hal ta borbora police mingalam ri ta ka chuan asrai chu hlau thong ta le a beidung ta ka beri sa chu kal sanin beri sa po tongkam ma wang chuan in thiam lo deuh nge riru nuam lo deuh hian a bike bula chuan anding ta reng ringota chutia asrai hotum akal lai chuan abula car senaron dinga devuta alo nge asrai chuman ngalin amotora norlu atum mase asrai chu tala beri sa chuan hlau thong te ka asrai min tran puiru tia auri churan sha in thom omna lampan chuan atlan ta ngala mase davuta chuan asrai chu car chunga lo potlut manin atlan pui ta daya atlan pui man ta ka chuan beri sa chuan bike chuan umzui ve ngala thui tak an tlan nu chuan motor ding tam taka wang chuan tlang theilovin an ding ta ringota devuta hoi chuan lai tak chuan asrai chuan kongkhar in lok chu pon lama tang hongin man mo takin atlan sia a devuta po chuan a umzui vel e ngal vat beri sa po chuan an tlan sia chu mu in a bike ta in na umzui ve ngal bok pun pakhata tlan lutin asrai stepa chhotur chu devuta chuan a puta an in chaile shek nu chuan vana itla takin asrai chu a himle ta hlau man mo takin inchung lama chuan atlan chho zela atopa inchung zol chu thleng lolin tlan siat na to lo a che boita chutia mang ang taka adin reng lai chuan Dr. Barlas sa chu ron lang le ta hlol maya Barlas sa chuan khapa khana umzui chati kamu khan kron umve zel che a ti ashirin Barlas sa bok chuan lungai su him to e security ten an sheng to ti in asrai chu shil mase asrai chuan ka himmo voina ni lopon engtika emu chuan min la that don tho tho hmel hi ka pu chung chuan katan himna lo ti in hlau thong tak chuan a chang let ta a asrai bok chuan achan him thei tu om sun chu ama beri sa chau chu ani tho chu a shil non le a beitong lut tuk chu in chunga tanga chuan thlak mai chu tuma mase beri sa chuan tilo tura awlom lom pa hian
Astray hena chuan ama tha tumtu chu tunge ania zota kong achon pui tur thule athu chuan police nena kala thushe tu chantur po shiltel ngala mase Astray chuan beidong takhian police ten min san him theilo ti ina chang beri sa chuan eng ang pon zon chwa tum ma se ama Astray brin engma achei du miaw lo wa chuan ti ngai na she to lova anon chan him nan idu ang chuan surgery chu kan ti don ya atitani chu vele Astra chuan ningtiam ro atia beri sa chuan katiama che ti a tiamin Astray chu ashwai ta a